Kan khuaah chhiat tawk te kan awm avangin driver nen duh angin a video te ka en tam thei lo a tin a concert na lian tham ang kha hunpui boruak te liam tak avangin a awm lo tial tial a fiction a ni kan tih tawh kha concert te pawh keimahniin kan siam chawp hun te pawh a awm ang a chuanin a thawnthu tak tak angin a kal chhoh a ngai tulh tulh mai thei a ni a chhan chu Mizo te chu December thla a nih loh hi chuanin ah kan celebrities ho pawh hian eh tiang anga saw lian tham han neih reng tur hi a awm lo ve a Jelor sanga bung sarihna chhiar chhun zawm ang. Concert a zo a, Mafela chu eng emaw thil hmanhmawh thlak a awm thut avangin thla an lakpui hnu chuan a haw nghal vat a, Aresa nen chuan inmang thain ka rawn biang che tiin an inthlah a. Hlimhlimi pawh chuan Aresa chu a lo nghak reng a, an buai zual a reh takah chuan Aresa te pawh chu hawn tum a, Mawimawia nen chuan inzui chhuakin kuminah an project te an sawi dun mawlh mawlh a, Aresa chuan I hla thar kha mawi ka ngaithla nawn ngun Ka lang ve hman lo kha ka ui tak tak tiin thupa chawi pah chuan a hrilh siam siam a, Mawimawia chuan lo chhang ve vatin kan hmanhmawh lutuk a, duhthu chu sam lo ve deuh rawn lang ve la chu views te tam phah dawn mawle, million views te pawh a beisei awm nang fans ngah ti chuan a han nuih var var a. Ka rawn lan ve chuan music video ho zauh ang tiin an nui dun a, ka kal dawn tih leh bike tih nun chu a rual a, Mawimawia pawh chuan aw le, kei pawh ka kal ang e, kan inbe leh dawn nia tiin a phar zeuh. Aresa chu tlan a tum mek lai chuan a phone chu lo engin Hlimhlimi phone call a ni, ka lo la nghak che a, thil pek duh che ka nei a a ti zawi sap. Aresa chuan aw a van tlai tawh. Engin ngei haw ang? a ti. Mawimawia chu lo la kal bik loin a va han pawimawh thin awm ve mawle. Nih, thianpa, ka kal tiin a bai a, Aresa chu nui sukin awle a ti ve mai bawk a. Hlimhlimi chu lo tawng nghalin, Hei, two wheeler taxi ka hmang mai ang, lo kal zuai la, in veng lamah ka awm a ti a. Aresa fans te pawh an haw darh zo tawh a, Aresa chu chaltlang lam pan chuan a tlan chho va. Mawimawia chu a kalna lam tur traffic a zam deuh avangin a la tang. Aresa tlan chho chu hmuhin a bai nawn leh Aresa erawh chuan a lo hmu tawh lo. Aresa hnungah chiah chuan scooty hian chak takin mipa pakhatin a zui chho ve nghal. Mawimawia chuan eng nge ni hriat ni? Amah chuan mawlhtu a awm tlat a, rem leh rem lo chuan a bike chu her letin hun a duh rei viau mai. Rei fe hnuah chuan inherin Aresa chu a um chho ve nghal. Aresa chu thleng chhoin kawng sirah chuan leather jacket ha nula duhawm tak chu a lo ding ran tawh a, a but bun chuan a awmna bul vela lungte chu a chhuih keuh keuh a, Aresa chuan a hmuh veleh a ding nghal. Hlimhlimi chu lo nui var varin I van rei ve a lo ti. Aresa chuan a chhang lo, a bike chu stand thain Hlimhlimi chu va pan, a kut vawt thler chu va vuan a, Ka glove pek che kha bun ta che a ti sap a, Aw, ka bun phal hleinem, inah ka dah tha ti a lo chhah nghal vatin Aresa chuan a tangkaina a awm awm lo ve, bun tura ka pek che nih kha a ti zawi sup. Hlimhlimi chu nui sen senin, A, a tangkaina lam ka kher lo, ka tana hlutna kha pawimawh zawk, nang pawh ka muffler pek che kha a ti zui ve nghal zat. Aresa chu check tlak tlakin ni tak, thil min petu hin tam lutuk a maw? Eng ber nge pawh ka hre leh tawh lo, a tih chuan Hlimhlimi chu tum leh bar tawhin, Nia, i lak em alawm. In dawhkan hruk nan lo hmang rawh u, tiin lehlam a hawi hmak. Aresa chu nui sun sunin, A, chutiang atan ka phal hleinem, eng nge min pek tur chu min min lo hmu palh ang, a ti a. Hlimhlimi chuan, Hei, keimah phiar, mawza lum leh kutkawr leh Lukhum lum tiin a pe a, RS chuan a van nalh ve, i van bawn em em, a rawng hi ka duh zawng tak, ka lawm lutuk aw tiin a hmelah chuan a lawm tih hriat tak zet. Hlimhlimi chuan chutianga an pahniha han awm chu nuam ti viau mah se, RS a fans dangin an rawn hmuh hlau si a, kal rawh, taxi chu kan bia nge, kan venga mi ka call thei lawm a ti mai a, RS a chuan Lo nghahpui ngai awm sia tiin a bulah chuan a ding ve reng. Zorama chuan RS te awmna chu lo thleng chho tep tawhin. Chemte hum rana a han thleng a, RS-a leh Hlimhlimi inhnaih taka lo awm dun chu hmuhin Tharuma tihna tai chuan timual pho ila a tha zawk ang tih rilru puiin a chemte chu a dah lut leh. Hlimhlimi lah chuan a two wheeler taxi driver number a laksak lah chu a call tlang thei miah lo leh nghal a. A inthiam lo chuan RS-a chu kal tawh rawh tiin a nam. RS-a chu lo tangin, Aw, ka lo awmpui duh che lawm le. Tak tak a, mahni chauh chuan i ngaihtuah awm alawm tiin a lo tang ve. Hlim hlimin ka ngaihtuah awm loh tih pa kal tura va nam leh tum chu a hma tui pipe an phum chu palin a tlu tep a, RS-a awmah chuan a va bei thlawp. RS-a chu lo vei nuih sakin hlim hlimi chu lo pawm a, Changlem thil tih theihna tiin a hnungah a lo chul heuh heuh. Hlim hlimi nuam ti bawk si, lai bawk si chuan RS-a awmah chuan chumin I ninawm Lalrosang tiin a kalsawn vat. Chulai tak a lo la fuh chu Zorama chu lawm hle a, social media lamah RS-a'n nula tawmpui tiin poster a tum a, a phur tak zet. A awmna hmunah chuan a biru thei ang berin a awm a, thawm a dim viau bawk. RS-a chuan min kuah chak hrim hrim a nih kha, tunlai chu kuahtu ka tawng tam a, ngaiah ka nei tawh a ho lutuk tiin a fiam zui. Hlimhlimi chuan nuam ti viau mah se, kuah chak ni anga lan chu duh lo, ka chak kher lo. Taite fans zingah ka inlehsan daih mai ang che, a ti ta ringawt. RS-a chu nui put putin a chin ang. Ka glove hi ka bun tir leh cheng a, hei chu mi min pek a nia, min pe let leh ang che, a ti a. Hlimhlimi chuan, Teh reng mai, kan thil pek ve che ai chuan i hlut viau ang chu, a ti deuh kher. RS-a chuan, Umm, han call leh teh, a ti a. Hlimhlimin A call tlang theih tak loh ah chuan RS-a chuan ti rawh, ka lo thlah mai ang che tiin bike ah chuan chuangin Hlimhlimi pawh chu a lawn ve nghal a. RS-a chuan ngawi rawh aw, ka kut kawr sial deuh hi kan bun lawk, min petu hi a pawimawh si a a ti deuh kher. Hlimhlimi chu a lo nui sen sen a, A nal a nia, bike khalh nan chuan a inrem lo ang, hei hi bun mai rawh tiin a kut kawr chu phelh a tum. RS chuan e, bike khalhna tur hrim hrim a phiar emaw ka tia, A nalh lutuk tiin a nui a, bike chu tinungin a tlan chhuak dawn ta. An tlan chhuak tur chu Zorama chuan RS-a bike number chu zoom in RS-a a ni ngei tih fiah nan a hmel chu lang tho mah se zan thil te nih vangin a fiah lutuk lo va. A bike number pawh chu chiang tak chuan lang lo mah se chik taka en erawh chuan a hriat theih a ni. A tin uluk hle. RS-a ten tlan liam chiah a, mawi mawi a rawn thleng nghalin scooty park chhaka garage biru laia camera nena RS-a lo tin rantu chu a hmu nghal. A bike chu stand tha nghalin RS-a te tlan liam chu a um zui lo va, garage thim laia phone lo khawih mek lam chu a pan. Chu pa bulah tak chuan va dingin ani chuan phone a lo khawih ruk ruk. Mawi mawi a hmu thut chu a phu zawk a, a phone chu thlauh nghal. Mawi mawi chuan Eng thil ngei tia? I va phu nasa ve a, a tih chuan chupa chuan, Khatianga mi hma rawn lan thutin tunge phu lo ang? tih leh a phone chhar tum chu a rual nghal. Mawimawia chuan a phone chu a ke chuan lo thai sawnin, Ngawi teh, a rukin ka thianpa te thla kha i la tlatin ka hria, tiin a phone chu chhuhsak. Zorama phone chu laiin a screen chu a lo la in lock hman lo hlauh va, FB ah chuan RS-a leh Hlimhlimi video chu an inkuah palh lai te, bike a an inphur tur chiah te chu post a lo tum chiah a, a caption lah chu a duh tui lo em em mai lehnghal. Love song sa nge nge hi chuan Pathian hming lam ve fo mah se, a thim chinah chuan Pathian hi an hre viau lo. Mipui hmaa thusawi leh a thim chinah hmeichhia awmpui laia a khawsa zia chu a inthlau khawp mai tiin a lo type fel diam tawh a, a la post hman lo chiah a ni. Zorama chu rawn tho thutin Mawimawia chu rawn hnek a tum. Mawimawia chuan lo bum zeuhin chu pa chu hnek a, a hnek nat em em vang pawh ni loin garage a lung chu chhuiin a thlu tawp. Chu veleh Mawimawia chuan a bag chu phawrh nghalin pistol chu rawn phawrh chhuak. Inven nan i ke ah kap tai la, danah chuan ka thiam zawk tho ang. I phone in lock hi phelh la, ka thianpa video kha ka hmuh laiin delete vek rawh a ti a. An awmna lai chu a biruk ve mai bakah zan a rei tawh a, thawm a reh thiap tawh a, Zorama chuan a hlau hle. HND a an silai dawn te kha a hre ve reng si a, video vel chu a delete nghal sawk sawk. Mawimawia chuan a dang a lo mem, check kual rawh a tih chuan. Awm lo, ka delete vek tawh hlauhthawn hmel tak chuan a rawn ti. Mawimawia chuan la ringhlelin recover leh thei turin a awm em tih te chu a check tir vek a, a him tawk tih hriat chuan tikhan ngawi rengin chhuk rawh. I scooty awmna thleng khu i hmel hi ka hria che, kan zai lai khan min rawn chibai a, engati nge a taka kan inhmuh a tha taka min bia a, min lawmthu in sawi a, polite taka min biak thin lai hian tunge in nih tih hriat theih tawh lohna tur chu social media lamah hian dawt leh tawngkam chhe tak taka min sawi chiam thin mai le. Sima hun tawh a Mizo rilru lo tiin a zilh thla mawlh mawlh a, Zorama chu ngawi reng. Mawimawia chuan a scooty bul thleng chu chhukpui tawh lem loin a bike bul atang chuan a tlan liam tur chu thlir a, a silai chu enin a nui suk a. HND Enterprise hoin tar mawi tura an pek pistol lem chu a lo ak hlauh chu niin a tak a ang hle a. Mawimawia chuan misualin a hre chhuak lo hlauh chu a thaw halh a, a nui a za ru hle bawk. Puak thei te lalnu chunga ka van lawm tak zawi sap chuan a ti chhuak hial a. Mawimawia pawh chuan RS-a te chu um zui zel ngai a ti tawh lo va, mahse kha kha RS-a bialnu emaw ni le? A neih awm ka hre si lo va, a lo nei nih chuan he pa hi a inzep thei khawp mai a ti rilru neuh neuh va. A bike chu tinungin an in lam pan chuan a inkhalh chhuak ve leh ta a ni. A ngaihtuahna chuan Mizo te hi hmaichhanah chuan mi zah thiam tak, induhsak thiam tak ni mai la, thenkhat hi chuan keimahni min hriat dawn chuan loh chuan tiin mi chanchin chhia zawng zawng anmahni tana tangkai miah lo pawh an sawi chhuak parh duh a. Dawt nena mi tih mualpho lah an hreh lo. Hei hi engvang nge aw? Kan rilru tak takah hian Mizo hi kan lo fel tawk lo emaw ni le? A der hian kan lo nung mai mai zawk nge tih te chu ngaihtuah ve neuh neuh va. RS leh Hlimhlimi chuan in chu thlengin Hlimhlimi chuan luh mai a tum a, RS chuan Hlimpui tiin a va au leh. Hlimhlimi chuan Hlimhlim min ti ve mai rawh, a tlai tawh si, muttui tiin luh leh mai a tum a. RS chuan au lehin Hlimhlim a va ti leh a. Enge tiin hmanah a thla a bianga fawh vang khan a bianga fawh leh beisei nih ringin a heh chu a pe thuh vel phur ru deuh zam deuh chuan a phei. RS-a mela nuih deuh sen sen pah chuan a hmui chu tuai leh zeuh. RS-a bul a thlen chuan dingdi hlip deuhin RS-a chuan ka kut kawr kha Ka glove i bun kha mi min pek a ni sia a lo ti daih. Hlimhlimi chu zak lutuk. A ding pangai leh nghal. A zawi deuh hnawk a. A lai tih a hriat hle. RS-a chuan a hrethiam reng a. Eng nge min hrilh ruk i tum ami? tiin a zawt. Ni tak. Kha i kut kawr. Haw tawh rawh. Ka kal tiin a kut kawr chu pe a, Hlimhlimi chu a inah chuan a tlan lut nghal. RS-a pawh chu Hlimhlimi chet dan chuan a ti hlimin a nui ve sen sen a. Kut kawr chu hlipin uluk takin bag ah chuan a dah a, a rider glove pangai zawk chu a bun leh ta a. Tichuan an in lam pan tur chuan bike chu a ti nung leh ta vut vut mai. A phone chu rawn engin a han en chu Mawimawia call na te, Rinchhana lo call na te, Mafeli call na te a awm nawk mai. Mafeli chu call let hmasa berin tlan pah chuan an inbia a, Mafeli chuan mut chhuak tawh hmel deuh hian a lo la a. RS-a chuan I lo call ami? a tih chuan Mafeli chuan tham chiak hian Call e, I uin a va rawn haw har ve a ti che a, khawiah nge kal kawi i haw tawh em a ti nghal zung zung a. RS chuan, Haw lo, hei mi ka thlah lawk a, ka let dawn chiah a tih chuan Mafeli chuan, A awm ang lo lutuk, call i la bawk si lo, ngaihtuahina alawm, lungawi loh hmel zet chuan a ti. RS chuan tih palh lutuk, concert dawn khan silent ah ka dah a, ka lo siam leh hman lo a nih hi, hei ka thleng vat a ni mai. Min lo ngaihtuah suh, a ti a. Mafeli chu tawng leh nghal vatin, Aw, tlan chak lutuk suh. I u kha hrilh rawh, a ngaihtuah lutuk che. Mawimawia ka biak lahin kan awm dun lo a ti bawk sia, a tih chuan Mawimawia pawh chuan a la haw loh avanga rawn call turah tho chuan a ngai a, call let a tulin a hre lem lo. Tate pawh chu ka call lo lawh lawh mai ang, ka thleng vat dawn tho tiin Mafeli chuan, Aw, a ni mai, fimkhur la, i thlen veleh min lo hrilh rawh aw. I haw nghal ziah sia, i haw lo an rawn ti bawk sia, ka ngaihtuah che lawm a ti leh hram a, RS chuan Awle, ka thleng a ni deuh mai, kan dah phawt ange a ti a, phone chu dah ta rih a. Hlimhlimi chu a lai si, a awm dan chu ngaihtuah let a, Eh, ka van ṭhing tak tiin tumah awm lo mah se a zak chu a inlukhup leh ringawt ṭhin. Chhingi tia amah leh amah chu inkauhin a biangah chuan na lo te in a beng. Mahse, a mitthla a tlu tur a Resan a lo dang te, a han kuah pa changnem thil tih theihna a han ti zeuh te kha a mitthla langin a nui ver ver. Aresa chuan in chu thlengin a u leh nu chuan an lo la nghak a, hmanah an lo tihbuai tawh avang khan a nu hian a ngaihtuah ru hle tawh a, mahse chumi zan chuan eng buaina mah tawk lova Aresa nu chuan i thiante kan phone a, an haw vek tawh sia, kan ngaihtuah deuh chu mawle tiin a intihfai duh leh duh loh zawt nghal sawk sawkin a be luam a, Aresa chuan Va mu tawh rawh u, keiman ka ti thei lawm a ti mai a, reilo te chu la menpuiin an dawr hawn hun tur te an ruahmanna te an sawi ho a, an hma lam hun tur thlir chuan an titi ho leh nak nak a, an mut dawn chuan Rinchhana chuan Kha, Mafeli pawh ka va bia a, a ngaihtuah lutuk che, va be rawh tih pah chuan room lam chu pan san a. Aresa chu intifai sawk sawkin a intihfai zawh chuan Mafeli chu call lehin rei tak an inkawm leh a, An inkawm ngeiin an nui dun leh ar ar tawh a, a tuk lamah dawr thil vel buaipui an ngaih dawn avang chuan zan a rei tawh deuh bawk nen an inmang tha ta rih a. Mawimawia chuan RS chu a thil tawn chu a hrilh duang em? Ka hrilh chuan a rilru hah mai mai ang a, mahse, mahse fimkhur tur erawh chuan hrilh a ngai a ni. Mi thenkhat hian kan chhiat duai hi pawi an lo ti miah lo a nih hi. Kan phak tawkah kan fimkhur hle ngai tawh nih hi tiin a ngaihtuah neuh neuh a, RS-a pawh chu an inhmuh hunah law law hrilh a tum ta zawk a ni. RS-a chu a intihfai zawh chuan a thil dawn te leh a bik taka hlimhlimi pek chu uluk takin a dah tha a, a rilruah thu tam tak a rawn lut a, kum a thar a, zaina tur a awm lo tial tial bawk nen hun awl a neih ve leh hlimhlimi chu chhuahpui ngei chu a tum ruh hle. Hlimhlimin an thlalak dunna a rawn thawn te chu en kualin a hmel tha ti viau mai a, an inhmuh tir ai mah khan a hmel tha tawh zawkin a hria. Tin, a mi zilawmawm tak chu a duh zawng tak a ni bawk si. Hlimhlimi hmuh chang chuan a rilru a insual nasa ve thin hle. A ngaihtuahna te kawma a awm rek rek hnu chuan mut chhuakin a zem chiai chiai a, a hriat loh karin a muhil ve mai a. Ni a liam ve hret hret a, Zoram pawh hunpui boruakin a kian san tawh a, saw lian tham hmuh tur a awm meuh tawh lo. Mi hrang hrangin office kai leh tawhin Hlimhlimi pawhin a hna a tan leh tawh a. RS tan pawn December boruak rit tak ang kha a awm tawh lova, tlem chuan a hahdam ve ta viau mai. Hun thawl pawh nei ve tial tialin chung a hun awl neih kar chu hmang tangkaiin a lumehna dawr chu a rang thei ang bera tihfel an tum a ni. An zo fel ve thuak tawh nghe nghe. Khawzawla Charity Concert ah zai leh dawnin tah chuan Lalsangliana nen an inlan dawn a, Khawzawl mipui ten an nghakhlel tawh tak zet. Khawzawl lam chu an pan ve leh ta. Motor khatah chuangin Sangliana RS-a, Angelai leh Rinchhana te tin an motor neitute chu an chuang ho. Kawng lakah chuan an infiam phei mawlh mawlh a, an nui ho leh dar dar thin. Khawkar kawngah chuan mipuiin lo ti dingin thla an lakpui sup sup bawk a. Hei enge kha dul te dul te peng ami eh dul mai. Kan thleng tlat lo tho. Chaw ber che. Kan tawi rui maw? Kan duai bik ve. Puak thei te lalnun a silai pek chu kengin target an inkah siak dawn a ni. Utaikon star pahnih chu silai kah an in el leh dawn a ni. Target atana hman turin an ei tur ken chu an han ei ruak dun leh te te a. Hei helai te pawh hi a awm ta kap tur hrim hrim te chu. A kap thiam lo tawh a hmawr hmel a kal zung pui a thi sawk. Laiawm bur te chu an han inban tawn leh phawt a, tichuan target chu an hung fel ta. A lan dan mai chuan Taite chuan a thiam loh hmel zawk a, Aresa chuan a han zirtir chawp leh deuh nawk nawk a, an kap a, an thelh chiam dun thei ngang mai. Tichuan an kah tlauh tlauh hnuah chuan an rei ta phian a, an nui leh dar dar thin. Kawng laka lo hmu ho chu an ding sap sap hlawm a, thlalak puitu tur an rawn awm khawm leh ta. A tawp nan silai chu an hmet puak leh a, silai hi an hlimpui phian a. HND silai avangin RS hian dawt hmanga a hming chhiatna tur lakah a him tih pawh a la inhre lo. Mawi mawia ama buai buaiin a la buai a, an la inhmu hman lo bawk nen. Engmah a la hrilh lo va, hria se chuan a tana thianpa inpek zia chu a hriat chuan a lawm ve ngawt ang le. Motor a chuang mi thenkhat chuan thlalakpui turin an nghak thap a, mahse an laiawn inruah bur an inkah siak leh lawk dawn. Taitea chuan kap hmasa ve tawhin RS-a chuan kah dan tur a lo hrilh mawlh mawlh a, a han kap chiah a, a fuh ta chat mai. Taitea a inti thei viau. Fuh chiangte zawk chuan silai chu rawn hum ve lehin a tin vang vang a. Fuh chiangte zawkin a thelh ta tlat mai. An nui nasa. A zirtirtu zawk khan a kap fuh ta tlat lo. Heta an inkahsiak hi a tak takah an nun ang mai a ni a, a tha pahnih, mipuite duh rawn pahnih an ni a. Tum lo pawh ni se khaikhin leh ineltir reng an ni a, mahse anmahni tak tak erawh chuan a tha zawk leh tih dan tur inhrilh tawn rengin a theih ang angin an insupport tawn zawk si ni. Anmahni lo nghaktute chu thla an lakpui zuai zuai hnu chuan Khawzawl lam panin an kal leh dawn ta a ni. Hlimhlimi chuan RS-a nena an kal dunna tur te chu lo enkualin customer an neih vak loh karah te chuan hmun nuam deuh deuh a enkual a, a duhthusam a hmu thei lo. An chhuah dun hunah chuan zah pawh dawn lovin ka duhthu ka hrilh tawp ang, a fans ang chauh ni loa ngaihzawng tura ka duhthu hi ka hrilh dawn a ni tiin a rilru siam a. Engtin tak RS-a'n lo ngai ang maw? An dawrah chuan Jailer Rosanga zai bawk chu play lehin Chhuihthang vala lu a hai tih chu uluk takin a ngaithla leh a. A hlasak chu a tana a sak ni se a ti ngawih ngawih a, an thlalak dunna te chu enin an inbiakna te chu a enkual a, tiang taka an han inhnaih leh an inpawh ta mai chu mak a ti a, RS lo fel zia leh inngaihtlawm zia te chu mak a ti a ni. A vawikhat nan mipa a bem dawn a ni a, chu pawh Mizo hmeichhia te duh rawn a ni a, a huphurh ve tak zet a ni. Awle, khati zawng kha lo ni leh mai se. Ka kana deuh a, a hma mi pawh ka chhiar ngaihnawm e tihna ni chuang lovin a ngaihnawm lo zual mai thei, min lo hrethiam dawn nia. Awle, tunah chuan Taylor Sang zai Chhuihthang vala lu hei tih kha kan ngaithla ho ang a, he hla hi hmun hrang hranga fans te tin he thawnthu lo ngaithlatu zawng zawng tan RJ Engte hian ka rawn hlan e. Ti deuh deuh like and surprise kha in peih chuan min lo ti leh sak leh dawn e. Engtin nge thei zawk le i kut vei lami ti mai ka thinlung min ruk sak hi engmah ti si lo hian e. Engtin nge i nih a chhun a zan ka thinlung ti buai tu Chawlh tui ni zu ang mai hian ni tin in ka rui thin che I mitmeng mawi ka lam hawi a i lo len apiang hian e Van a lung i dum zo ngei e Chung khua nu leng i pawh hianin a uanpui hial ang che I tawna chhui thang van a lu a hai Ka zang tiang lal nu ka zing ṭian chin hri pa Ka hrilh nang che i mawi ber hniang chu pa Chawlh tui ning zu ang mai hian ni tin in ka rui thin che I mitmeng mawi ka lam hawi a i lo len apiang hian e Val a lung i dum zo ngei e Chung khua nu leng i pawh hianin a uanpui hial ang che I tawna chhui thang van a lu a hai. Chawlh tui ning zu ang mai hian ni tin in ka rui thin che I mitmeng mawi ka lam hawi a i lo len apiang hian e Van a lung i dum zo ngei e Chung khua nu leng i pawh hianin a uanpui hial ang che I tawna chhui thang van a lu a hai. Ka lawm e.